oi hela hi lua bolte hi ani kan Mizo nula te ilo tive Burma mi inilawani aron comment ki kami ta khaisa ka kan chiarang azia ang he kan chang ma sang kan Mizo nula te ilo tive tia Mizo ni lo mi vai nula sam nula kol nula ka ti zo mi kan kol nula kan vai nula kan sam nula ka ti zo mi ti la an du lo via wa in du lo via bang Mizo ani vai kan Mizo nula ka ti ro Mizo kan ya kan Mizo nula ka ti mai lo inge ka ti thelo na chan ro Mizo kan ni si chuanin Burma mi inilawani Burma mi ania kan ni mo Burma mi nilo turpon min du via mala Burma mi kan ya maro chu Burma mi nilo tura min du min uyeni chuanin ma min lak pui don ne kalome le aron zia sola ni karinga changa hey sa phau po ni se eng nam po ni se Indian kan ti chuanin vai kan hu vek khovela poi tu nge mer thabe ka chuan vai kan an ti thin ka tiang deu khani Indian kan ti hian vai mel kan hu Mizo mel kan hu masalo Burma in on ti hianin kol mel in ron hu masadon ka tiang chia khanin Burma rama po Mizo tam ta kan chenga India rama po Mizo an cheng ve US po Mizo khoi ram khoi Israel Mizo kan cheng no khang ho kha Mizo an ni lo la vati thai chi ni lo Mizo ram phai chu Burma danga chu khlave kan ni ti hian po mai foi tu he tiang mol deu deu in fing deu deu kan ti jok deng fing deu deu in tam ni tu ka wangin sarkar foi tu te an khoi khla bam ka ti khoi ve ro ti khop phiarin nam tro bul te chui te an tu ma te khop phiarin nam le ram tanin an thok na sa ril ruan seng na sa nya khoi teu tu nang lai sarkar te khoi tok teu in ti khoi khla bam ni tu kan soi tum je tak chu cái ni chung kwa phai chu mo Burma rama po du lian trong ngang mangat kan chung kwa yen du lian trong Mizo trong an ti kan mangat Mizo ram kan khen thak nuwa kan in ti Mizo chop lo ti hi lo thon ya Burma rama po Mizo ngat kan ni ti hi lo thon ya I lok na engem mo sum don engem mo du wangin khanga kha Mizo ram ka kan ron tlan thla kan in ti Mizo chawang chi kan ni ve lo nang phai chu i ming a bol te ten ya Mizo ming lo du ma ge te kan tia kha tiang chi kha kan ni Mizo ram chau he Mizo an om lo aram zong in te la Indian kan ti khan vai mel kan mu Indian kan ti khan Mizo in ni lo pati thai chi ron ti ta se la in thin rim don Burma ni wa Mizo in ni lo ti chuan kan thin rim don tu ma nu don lo kan soim je tak chu khoi mu na po I Mizo te kan dar vek chu wang chuan aram zo in ti chi ni lo cheng tam tak kan om ri ru za ro I fing le tu kan nu le pa te lo zir deu khat yang khop khana ni wangin in foi tu te in ti khoi thlak om tu khat yang em hian in thluak hi in fing lel tu ka in boin in ka ria Burma rama Mizo cheng kan tam lit tuk thi lo thon ya mo I lo thon Mizo rama chu kan Mizo an om lo Burma rama Mizo an tam lit tuk ti hi ko ngai min lo ria sak ton ni o